thunga inom tak ngai thale ang o si halfing ziak tu rcrm@facebook.com manlai hian si halfing deuh pakhat hi a oma nisa hnuaia aril tram chu khobul hnaiah chuan avaka khodai hnai te a chuan bawng thiruang a hmu fu hlo maya e hiau kawahan van nei tak em khoi nge dul hmul khat phuarin kan eite ang ti pa in bawng mong tam chu a se he khloi maya ti chuan a ei zela among bor ei zo chuan bawng ko chhunga chuan lutin a ko chung te chu tui ti takin a ei mok maya bawng sathin thlenga ai zo hnu chuan chu si hal chu bawng ko chhunga tang chuan chhuwa mai atuma ma se a chuak thei ta hau lo mai ni asat mawangin bawng vun chu nisa chuan alo chhun khorawa alo song te vek mai hi alo ni a ti chuan bawng ko chhunga chuan atang tareng mai engtin nge ka tiang o ti in ain ngei tu ta wanga nakina chuan doi thiam pakhat hi alo kal hlo maya chu doi thiam chuan ke hi he khovela doi thiam berkani ke aya doi thiam tu ma an om lo aron ti lo maya chu vele si hal chuan bawng ko chhunga tang chuan keiman in doi thiam siaka ka chauche aron ti a doi thiam pa chuan bawng ko chhunga tanga tongri ron chuak ringot mai chu mak ati hle maya tunge ini ti in azot ngala si hal chuan pathian kani ti in achanga doi thiam pa chuan ka oi lo pathian chu ni la bawng ko chung mai maya I om lawang ati a si hal chuan ka du na ka omang ka du chuan tu na po karon chuak hal thei I oi lo chuan tunge doi thiam jok in elila ati a doi thiam pa chuan engtin nge kan in elang ti in anjota si hal chuan doi thiam tak ini chuan vana khian chhumte handoi let tup la khuan na satakin hanti durwak la ruwa na satakin han surtir buan te le chutianga ruwa isurtir thayani phot chuan khovela doi thiam ber ini ti na ani mai ma se chutianga ruwa po isurtir thailo chuan ine phle ti na ani ang ati a chuta le doi thiam pa chuan chung te mei chu thil har sa ani lo top chu ti pa in van te chu adoi kual vel ta a khuwa te chu aron dur ta khup maya chu ta le ruwa pui van on aron sur ta chiam maya si hal chu alom kher mai aruk chuan alo nui vura si hal tan na bawng vun nisa in aim khorau vek to chu ruwa chuan aron nan zor nem le ta veka chu vele si hal chu rang lutukin api chuak ta jok maya achak thei ang berin atlan cheta ngala si halin abum mai ani ti doi thiam pai na ria chuan athin rim em maya chu si hal te rep chu kavan ngei tak em min han bum khang langa kamananga ana thei ang berin ka sem don ani ti in si hal chu a zui ta ngala thui fe a nu chuan ni khat chu lui pakhat si hal lo kal nge ne tur hi a thleng hlol maya doi thiam pa chuan he luya hian sangathi lema kalau in ti changanga si hal kha arila tram to don si a minron ei atum vele kalau man mei don ani ati a sangathi lema chuan alo in ti changta a lui tuya chuan alang kual tamaya chuti lai chuan si hal chuan doi thiam pa thin rim khan aron zong zui zela arin tlatawangin afim khur em maya nakina chuan lui pakhat athleng hlol maya luya chuan sanghalian deuh mai thito hnu lang nel hi awa mu a aril tram to boka a ei chak kher mai nima sela doi thiam pa kha ani ta khlavin ti in ring deuh mai hian si hal chuan so sanghathi chu avan mak em mana ka sangathi mu kha chu luihnar lama aleng chho dela tunami so chu luimong lama tuin alen thatlat mai avan mak em anti fak maya si hal thu soiri doi thiam pa ina riat chuan luihnar lama chuan aleng chho ta del maya chu vele si hal chuan doi thiam pa kha ani ti asia atlan chele ta wang maya
doi thiam pa chu tuya tang chuan a ron chuaka thinrim min si hal chu a zui ve le ta nga la doi thiam pa chuan si hal kha arila tram to om si a sakhi thilema kan lo in ti chang le te ang min ron aya tum ve le kaman chat to ang tun tum chu min the chuak to mi lawang ati a sakhi thilema chuan a in ti chang le ta a nakina chuan si hal ril tram wak vel chuan sakhi thi lo le treng hi a mu fu ta hlau mai ei ngal mai a chak viau na a phim khur atul zia a ria ta wangin ring leng long hian so sakhi thi ve so sakhi thi po ang lave mana ka sakhi thi mu de chuan abeng ati phuzeu zewasin so sakhi ve sa chu chemi lavin amureng ringotani so athi tak takani po karing lave ati lo lava chu ve le chuan doi thiam pa chuan si hal chu atlan bo le dayang ti hlavin abeng chu aron ti chele ta shut maya doi thiam pa le bokmo ti pa in si hal chu atlan bo le ta ngal wanga doi thiam pa chu thinrim to kher mai he si hal hi afing mai apu ka lo changila a thaberang ti chuan tlaya alo ho huna kaloman mai don ani ka soi sashep bokang mole ti in a ang tun to maya si halpuk omna lampan chuan akal ta ngal wanga si halpuk a thlen chuan puk chunga chuan ngoi rangin abiru takar maya tlailam alo ni chuan si hal chu apuk lampan chuan alo ho tange renga ma se mi phim khur tak ani awangin ral khata tang chuan apuk chu athlir wanga ring deuh mai hian kapuk ti in apuk chu a aw waka tu ma changle tu an omlo ma se angai ati thanghal mai du chuang lawa pu ka tang pu a atong ri hriat thei ngei tur hian enga tinge le kapuk chuan min chan let mi alo le ni danga ka wa piang kha chuan min chang let zia si a mi an om ani anga nge ni a min chan let na ka shelo pal jok le voi khat kan ko le chinange ati lunga ring deuh mai hian kapuk antile vaka doi thiam pa khan si hal chu alo ho du lo palang ti a hlo wangin ei enge ni ti in ring deuh hiam aron chang let ve ta a ti chuan si hal chuan apu ka mi an om ti hre thiamin akal bo ta daya si hal akal bo ti doi thiam pa in a hriat chuan alung oi lo hle maya si hal ko ko tlanga chuan thang akam taringot maya chu athang kam chu thang pa ngai ang hi ani lawa a doi mangin molte hi no panglem chang tui mel deuh keng lai lema ati changa ma se chang tak ni lawin thilban lutuk tak mai hi ani zoka alandana chuan chang tui mel em angin alang mai chau zoka doi thiam pa chuan chu no pang chang keng lem chu si hal pu ko tlanga chuan ada a ho san ve ta a si hal chuan doi thiam pa kholam pana a ho chu alo mu a ti chuan apuk lampan chuan thlamuang takin a ho ve ta a apuk ko tlanga no pang chang tui mel deuh keng a han mu chuan aril tram to boka a ei ve chak em maya no pang te changlak saktum chuan phim khur deuhin a ve ta den maya chuta le no pang chang keng chu rang deuh mai hian ava hap ta chat mai ma se ama mui jok chu atang ta tlat maya akut pahnih chuan in nam chua mai a han tuma ma se akut pahnih po chu atang ve ta tlat mai kut aya chak ke kala nei alom ti in han in tlo chua mai chu atuma ma se ake pahnih po chu changlem ban taka chuan atang ve ta ngal mia mai si ril ru hlau thong takin kameital hian ti thei anei mial lo mo ti in beidong rutak chung chuan amei chuan an hol de a ma se amei po chu atang ve ta ngal mak mai si amit chu akhap fek thei chau to ani che thei to hek lo le zan khuwa chuan atang kom ta chal maya atuk jing khuwa alo war chuan doi thiam pa chu alo kal le tange maya
chutia si hal lo tang kom reng mai a mu chuan a hlim hle mai a vuak na tur tiang lian deuh mai a zonga si hal chu a hlap ta hrep maya chutia soisak pa chuan min bum vel roka i hlo i hmu ani kha mi bum ching chu hrem nge tur man la chu i har em mai le nga la tiang a fing tur hian tu nge fin dan zirtir che ati a atira chuan si hal chuan a chang du lok lova ma se doi thiam pa in i soilo chuan tun ayana hian ka soisa ang che ati ta ka chuan ti hian a chang ta a fin dan min zirtir tu chu RCRM ani ti in a chang ta a ti chuan doi thiam pa chuan si hal chu thingkunga a phuar bet tlata signboard a he si hal hi si hal sual takle mi bum mangani a he konga kalapiang te chuan na takin vozel ro ti aziaka abula chuan mol avuak na tura da boka RCRM ne na fin nazir ve tur chuan akal san ta daya chulai konga chuan mi chi sang an ron kala thuziak an mu chuan si hal chu an voshep zela si hal po chu an vuak na sato mawang chuan avung bur to maya nakina chuan savom hi aron kalve buang maya si hal aron mu chuan khai si hal iwathau mek muk ve enge i ei bik ma ti in aron zota si hal chuan tum burin khi thil inziak khi chiar ve mai ta che alo ti muka savom chuan ziak le chiar ka thiam ve reng hlei nem nangman min han chiar sakte a han ti a chu ve le chuan si hal ril rubei dong le chawangui tlu chemek to chu aron har thar le tawok mai savom hne na chuan phur to khian ole kan chiar sakang che he si hal hi si hal fel takani a helaya kalapiang te hian bu changrum le sa nen lo rai pu thinang cheu ti ani khi chu wang chuania ka thaumum kung ni lo kalapiang in ei tur tui hnai tak min pe thina ha dam taka om mai chung hian atui tha ka ei tren zel mai mole chutiang chu idu velom ni ti in anzot ngal zata savom chuan du ve te reng mai chung ta chu sekabu chuak ani ringo talom pial rala faisa rin ai po in ka du zok dayang chu mole ati a si hal chuan ani le nang chu ka thian ini boka ka om na hian nikhat chau ka om tir ve ang che ma se nikhat bak chu ka phal bik lawania min phuana hrui hi han phella nangma khan kan sui ve anga yang abak chu eile in hlir ani mai nikhat le ka po imu ngal mu mayang ati siama savom chu aphur to hle mai si hal phuar na chu a phel soka ti chuan savom chu si hal chuan nget dewin aphuar betta a signboard ta thuin ziak chu tlema ziak dang lam ngal bokin si hal ti chu savom ti in athaka he savom hi savom sual takle mi bum mang tak ani hi he konga kalapiang ta chuan na takin vozel ro ti alaunita ani chuti ati zo chuan si hal chuan savom hne na chuan ti khan mi an lo kal hun lo ngak la an lo thlen huna anom zia chu i sheve mayang ke chu kalo valeng kual mai mayange ati a savom chuan ni valeng kual ro min ngai tu reng su ron man mo vak lo la a tha ani mai chuan ka thian i chunga kalom khop mai ka chunga i that na hi ka sherengang engtika emo chuan kalarul let ve nge yang che ti in lom takin si hal chu a chang let ve a ti chuan le si hal chu arangin atlan bo tangal wang maya savom po chuan chulai konga mi local hun chu ngak hlel takin alo thlir dau maya anakin dewa chuan mi chu an local tange ya savom chuan nui vur chungin i hile aha sole bu changrum le sa min hlui tu ran ron kale
hapui lo tat hriam deuh teang tia in ngei tua chung chuan abula mi ron kal te chu be sei nei ti hriat tak hian alo thlir dau maya mi ron kal te chuan savom bula signboard a thil inziak chu an han chiara chu ta le abula tiang lian deuh chu an la loka savom chu an hlap ta hrep mai an vuak hrep awangin savom chu avung bur maya an atilu tuk le thinrim bok si chuan chapur chung hian enga tinge min vuak ringota ei tur tui hnai tak tak te min pezok turin ni asin khita thu in siak ta khi in chiar ve reng ani lom ni ti in lung oi lo takin aphun muar maya mi te chuan nangma kha ichiang lo zawk ani kha savom sual takini a vuak hrep tur ini ti bak a in zia lo khi isual awanga hremna tuar ini a ila phun noi zui le ngal phun noi zui lo mai te ti in an hau hrepa an kalsan ta daya savom chu aril ru ana kher mai sihal khan min bum chiang hle mai khoi hmuna po omro se ka zong munge nge turani kaman huna chuan anavia wang he ka kutmang nge hian ka pot som vekang mole ati a sihal phuar na hruya tanga chua tum chuan a thei pato pin a han tal chiama a thin rim boka sihalin a phuar be na thingkung te po chu atluma yang ti hlawm khopin a soi cheloi loi maya a chak boka a thin rim in rosa chu arab omin a hlawm tham hle mai a thei top tak mewa tal vak ani boka hrui chu a chat ta mok mai le chutia a chua thei ve le chuan sihal zong tur chuan akal ta nga la ram hnuai hun pakhat awa thlen chuan a sihal zon lai ngei mai thingbuk hlim hnuaia alo bok veng mai chu awa mu fu ta hlo mai chu ve le a thin rim in sum zo to lo chuan lal sihal engwangin nge min bum i chak lo ngotang kapot som vek don che antivin tuara ma se sihal chuan ngai poimo lo deuh hian heta ronbeng cheng reng su lalpa sipaite moi dewin an lam donania iron beng chen vai chuan an lam du mi lawang beng cheng lo khan i du le ron en ve mai ro a mu nom theite mayania alo ti supa savom chuan tak emo kawa en ve chak ve khoya nge lal sipaite chu an om an lam trep to em ati hu maya sihal chuan achung lam thing buka khoi tei rek bu lian deuh chu ko zau pa in khi lam turin anin puacha mup khi ati a savom chuan ehe ani takhi mole ole ka en ve du ania ati a chutia savomin a chan ta ka chuan sihal chu abona atang chuan a ron tho chuaka savom hne na chuan ole chutia ien ve du chuan ka bona hmuna hian ibo anga yang tin kan pahnia kan en chuan an zakanga an lam du lo palang chu wangin kei chu ka en ve lo mayang thil ti tur ka nei thawa chuta chuan kalo vakal ri lok mayang ti chuan nisa khian he thingkung le ri a chun ve le nal sipai te khi molin i han holanga ti chuan an lam siau mayang nima sela ni khian thing le a chun ma chu hol mia suang che i hol chuan an lam du lo palang ni in thing le ra chun ve le i hol chau don nia ti in a cha thapa savom chuan ole ati a nisa in thing le ra chun hun hnak chuan si hal bo na thing hlima chuan abok ve ta vung maya chuti chuan si hal po chu ni in thing ler a chun ma nge ya savomina phak mai lo tur khopa hla thlen adu awangin akal bo ve ta ngal nala raife nuwa chuan thing ler chu ni chuan a ron chun tange ya savom chuan phur takin mau sei deuh hi ala a lal sipai te chu a hol ta de mai le chutia an hol ta ka chuan khwai tei rek kol tak te chuan tunge an bu ron hol ti hriat tumin
an bu ko tlanga chuan an hoi kual shruk maya chu savomin hmu chuan yes le an lam done ti in phur takin a hol tarok maya ma se arin lau deuh main khoi te rek rual kol tak te chuan an bu hol sak tu chu thok le khata dim na tel mi lawin an boron ta huk mai le arem lai ya chuan an se a savom na tilutuk po chu a tre teng tung mai ani sihalin min bum le ta ani mo kavan soi sar thei don tak em ti in sihal chu azong le ta ngal chara dar kar tam tak azon nu chuan a sihal zon lai chu luang buk muna lung kham nei lo mel dewa alo bok der chu a muta hlau maya thinrim ti riat deuh hian nang sihal ten ka bume te min ti vel mo i phu tok ayana in ka sei sadon khop mai che atilung lung maya nima sela sihal chuan tlan chiat po tum mi lo hian a ve vak che mi buai lai ya enge iron aw ve vaka khovela lal ro pui ber bakhat fu huan ka veng ani hi he khovela hian he fu ai thlum tui hi aum reng lo le ngal he tianga futui lal ro pui takin min ven ti ringot po hi choi moina ro pui ber ai pon a hluzok te sin ti daila unau pa savom he tiang khopa futhum tui te chu nangpon i feb du lom ni a tui tingotang ti pa in abo na luang buk le rai ruang mun buk vel ve tak te chu an ko kwal thuaka savom chu ain ngei tu vunga chuta sihal hnena chuan feb du fu te chu ka thil tui ti zong takani alom ma se lalpa chuan aya phal don em ni ti in azota sihal chuan lungai ma ta che ka omalom khi tilai tlang chi pa khian lal alo kal lo tur en turin kalau han duty anga febro karonti vele chau i feb donia ma se lal alo kal thut a hla oma man mo dewin i feb donia ti in tlang chip lampan chuan akal ta nga la tlang chi pa han then chuan ole febro le man mo ro aron ti a chu vele savom chuan luang na hriam tak te chu a hap ta buan maya ma se fu reng alo ni si lo aka chung te chu luang na chuan a thi ta sung maya anati lutuk chu alaya chu hlu ya thinrim to ka sihal omna lam a han hoi chho nak chuan sihal chu alo tlan bo dei to hi alo ni a thinrim deuh chuan sihal chu a zui ta nga la chaw hnep khopa azon hnu chuan lengkir sang deuh chunga vakilen lo inzar tuaina bula hian sihal lo thutung at chu awa hmuta sama sihal hnena chuan mel sihal ka that don che min bum na saboka tun tum chu min bum to don lo hrim ka that ngal don che ati ngal shok maya sihal chuan ngoi te unau pa za ngai ram te min tha ma in hei lalpa pi pu ka venga han en ve ma te uaya nuam te maya sin he pi pu uai te chuan nuam an ti thai lutuka an thin rim na le ril ru hana te abau veka hring nun hnutiang chonin pial rala an leng delemo an ti hial thina sin i uai ve du lom ni ti in thla mel takin a han zota savom chu a thin rim viau na a ma se chu tiang khopa pi pu uai nuwa ma chuan a uai chak ve bok si a reife chu a in ngei tu a reife a in ngei tu hnu chuan ole tun chau ka ngai da mang che ma se min bum le ani vai chuan engti kung zong pon ka ngai dam to lawang che tu na po hian khoya ma local son to suang che min bum le ani vai chuan super glue po a zum khom thei to mi lo turin kapot som vekang che ati khura sihal chuan ole khoya ma kakal lawang heta hian kalau rengang tikhan han uairo ilo chuk hun kalau ngak rengang khalai thingkunga khan lon la
thingzar khi zo pheila khi pi pu chung zo ni thlen khian izuang thla anga pi pu khian alo dong chat che anga boruaka leisilo van silovin ileng del mayang anua mitingo tang ti in asila savom chu thingkunga chuan alon ta tuya lon pa chuan ani le sihal tunge lalro pui deuh isoi ve zia hi ka mu ve cha khop mai ti in azot mola ti chuan pi pu chunga thingzar chu azo phei ta du a sihal chuan lalro pui deuh ka soi ve zia chu rcrm ani a dam taka ila om ve zel te ani chuan ama hmuturin kala hruai ve mai thei che ani kan chanchin hi mi te chiar thei turin facebook a te po alata lang ve hial don mole ole khalaya tangkhan pi pu a khan zuang thatoro le ti in savom hna chuan an soizom zata ti chuan le savom chu pi puleng leng then nel ti chungin lal pi pu a chuan azuang thata pop maya ma se lal pi pu chu vakilen vakiman na anzar mai kha ani a savom chu adol lo chiang kher mai ari thota asui mor thingkunga an sui be na chu achat moka savom chu anuaya lengkir sang taka chuan atla thata von maya lengkir to pa lungpher hlai deuh maya chuan azuk inso hlum ta der mai sihal chu savom ruang omna lengkir monga chuan azuk chuka bumfin zo lo pu savom lalro pui mutura hruai tur om ve talave ti in savom chu tui ti takin puar el ewin a aya nui vur chungin tunge kabum liang o ti in ain ngei tu wange antialom atop ta le kan thon thu chiar te min lo ngei thla sak thin tu zong ta chunga thin lung takin lom thu kan han soya he thon thu ngai nom tak mai chiar min phal sak tu pu rc a rem chunga thin lung takin lom thu ka sei boke kalome